Tun tumah hian Class 12 Accountancy, Company Accounts hnuaia Forfeiture and Reissue of Forfeited Shares tih topic kan zir dawn a ni. Forfeiture of Shares tih awmzia kan sawi fiang a. Forfeiture of Shares chu Cancellation of shares tihna a ni. A awmzia ah chuan share kha installment in an pe thin a, public in a an subscribe khan company hnena tang khan an lei khan application a awm a, allotment a awm a, chuan first and final call lo ni ta se a face value chu cheng sawm a ni. Chuan company in a an lei public a an subscribe tir khan shareholder ten ina application leh pawisa an thawn a application an thawn rual khan tah khanin agreement a awm a chumi agreement ah chuanin he share hi an subscribe a an an tana an allot tawh chuan pawisa hi an pe vek tur a ni tih intiamkamna kha a tel ta a chu chu shareholder thenkhat te khan Installment hi tehkhin nan application an pe a, allotment hi atang hian final call hi an pe lo thei ta a ni, an lo pe lo palh ta a ni. Pawisa an neih tawh lo vang emaw, eng emaw vangin an pe lo ta. Chumi awmzia chuanin agreement kha an fulfill ta lo tihna a ni. Chumi tak chu company in share a forfeit theihna dan awmzia chu kha share kha a cancel sak a, chuan pawisa an pek tawh pawh hi a neih sak tawp. Awmzia chu agreement an fulfill loh avangin company in dan hnuaiah a neih sak thei tihna a ni ta a ni. Chumi tak chu chu share chu an reissue thei a, awmzia chu midang hnenah an pe leh thei a, a man pangaiin at per pawn an pe thei a, at premium pawn a man pangai aia sangin an pe thei a. Hemi ah hian a man pangai chu cheng sawm a ni, a face value. A man pangai pawn an reissue thei a, a man pangai aia sangin an reissue thei bawk a, a man pangai aia hniamin an reissue thei bawk a ni. Chu chu hemi topic a kan zir tur te chu a ni a. Chumi ah chuan question kan nei anga journal entry kan pass leh dawn a ni. Forfeiture ah chuanin hei hi kan journal entry pass dan tur tlangpui a ni ta a ni. Share capital account debited to forfeited shares account again to unpaid calls account a ni ta a ni. Chuan example kan la ang lawk a, A Limited in share za an forfeit a, awmzia chu application ah hianin cheng thum ni se, allotment ah hian cheng li ni ta se, first and final call ah hian cheng thum a ni leh ta a ni. Awmzia chu a face value chu ten, face value chu ten, a share face value chu ten a ni ta a ni. Share face value ten ah hianin a vaiin company hianin pe turin a ti tawh ta a, mahse khami Mister Mister X khan pawisa a pe kim thei ta lo a, chumi tak chu kan forfeit na chhan tur a ni ta a ni. Chu chu amount called up kha pawimawh a, share capital account ah hian amount called up into number of shares, number of shares chu 100 a ni, chu chu amount called up a nih chuan 10 a ni ang a, chu chu 1000 a lo ni ta a ni. Chuanin Mister X-a chuanin allotment thleng chauh kha pawisa lo pe ta si se, allotment thleng chauh kha pawisa pe ta si se, chu chu 100 shares into amount paid up, chu chu 7 a ni, 3 plus 4, allotment thleng a pe a, 700 a ni. A pek loh zawng kha 100 into 3 a ni. Chu chu unpaid calls a ni ta a ni. Narration ah chuan being forfeiture of 100 shares for non-payment of calls at the rate of rupees 3 per share a ni mai dawn ni. Chu chu journal entry kan pass dan tur tlangpui a ni ta a ni. Chuanin. Chhunzawm lei la, kan reissue dawn a ni. Kha share an forfeit a kha, an cancel sak a kha, company khanin midang hnenah a lei chhawn tir thei, reissue thei a ni. Chumi tak chu engtin nge John entry kan pass leh ang? Engzatin nge an reissue ang? Tehkhin nan, entir nan, reissue at rupees 8 as fully paid lo ni ta se. Cheng riatin an reissue a, chuan a vaia pe anga ngaiin as fully paid, as fully paid a nih chuan a vaia pe anga ngaiin ni ta ni. Chuvah chuan engtinge journal entry, accounting treatment kan siam ang tih kha an ti ta ni. On reissue of 100 shares chuan chutah chuan bond bank account debited to to share capital account. Cheng riatin an reissue a, as fully paid a ni dawn ta. Za che share za in chu 8 ni chuanin 800 a ni ta a ni. A vaia pe anga ngaih tur a ni avangin hemi hian a share face value kha kan hman a ngai a, accounting treatment ah chuan chu chu 1000 accounting ah khan kan Kan treat dan tur a ni ta. Chuanin engzat nge hemi forfeited shares atang khanin pawisa kan lak hek ang tih kha ngaihtuahna awm ta se. Chumi tak chu ti hian kan ti leh ang, forfeited shares account debited chu chu a in a kim lohna kha forfeited shares account atangin ka lang. Chuan hetain narration kan siam leh ang, kan narration tur chu being issue of 100 shares at the rate of rupees 8 per share as fully paid a ni ta a ni. Tichuan a third journal entry Tun atan chuan forfeited shares account debited to capital reserve kan ti ang. Chu chu the difference of amount debited for forfeited shares and amount credited a ni thei ta a ni. Chu awmzia chu heti hian ti ang, working notes kan nei ang. Profit on forfeiture of 100 shares, 100 shares kan cancel sak avanga kan kan hlawkna chu helaia cheng 700 hi a ni ta a ni. Chuan kan reissue leh ta a, kan reissue avanga pawisa hemi forfeited shares a tanga kan lak hek leh kha less kan ti anga loss on reissue of 100 shares kan ti anga chu chu cheng 200 a ni. Chuanin a difference a danglamna chu cheng 500 a ni. Hei hi capital reserve ah kan dah lut ve dawn thung ta a ni. Chuan a narration chu being transfer of forfeited shares account to capital reserve account a ni ta a ni. Chuan forfeiture topic ah hian chi hrang hrang partial reissue te zir tur kan la nei teuh dawn a ni. Question kan en chhin ang, kan solve dawn ang. A company forfeited 150 shares of rupees 10 each for non-payment of allotment rupees 3 and final call rupees 4 per share. A awmzia chu company in. A cancel sak a, share 150, share a face value chu cheng 10 a ni. Share 150, a face value chu cheng 10. Chuan engvanga cancel sak nge an nih? Allotment pek ngei ngei tur an pe lo a, tin first and final call pek ngei ngei tur an pe lo. Allotment cheng 3 an pe lo a, chuan first and final call cheng 4 an pe lo tihna a ni. A awmzia chuanin unpaid unpaid amount chu allotment ah cheng 3, first and final call final call ah cheng 4, a vaiin cheng 7 an pe lo tihna a ni chu. Awmzia chu cheng 10 ah cheng 7 an pe lo a, cheng 3 chiah an pe tihna a ni chu. Chu chu application a ni. Chumi chu question in a min zawn chu Journal entry forfeiture atan bik a pass turin a ti a ni. Heti hian kan englo ang on forfeiture of 150 shares an ti ang a. Chuanin journal entry kan pass ang. Share capital account debited to forfeited forfeited shares account again to share allotment kan ti ang a chhan chu helai hianin a question in allotment an pe lo a rawn ti thlap thlap a to share final call kan ti ang. Share capital a vaia call vek tawh a nih avangin 150 into 10 kan ti ang, 1500 debit side ah. Chuan share allotment an pek loh kan dah hmasa ang awlsamna atan allotment ah 150 into 3 ti ang a, chu chu 450 a nia. Share final call ah 150 into 4 a ni ve leh thung a, 0, 5, 4 za 20, 22. Chuan a bak zawng kha 3, 0, 5, 4. Chuan narration ah chuan Being forfeiture of 150 shares for non-payment of allotment and final call tiin narration kan siam thei a ni. Hei hi John Entry kan pass dan tur chu a ni. Hemi question bikin a zawhna chu tikhan kan chhang zo. Question dang leh kan en ang. Democracy Limited forfeited its 500 shares of rupees 10 each on which rupees 5 was received. Past journal entries a ti a. Chuan a pakhatnaah chuanin shares are reissued at rupees 8 per share fully paid up a ni. Chuan number 2 kan nei anga 3 pawh kan nei dawn a ni. Tunah rih chuan number 1 chiah kan ti phawt ang. Hemi ah hianin a face value chu a share face value chu 10 a ni. Engzat nge kan forfeit dawn? Forfeit tur case chu 500 a ni. Engzat nge paid up? Paid up paid up awmzia chuanin 5 An pe tihna a ni ta a ni. Chuan a vaiin an called up tihna pawh a ni nghal a question ina kan han analyse chuan. A chan chu forfeited each 500 shares of rupees 10 each cheng 10 man theuh a ni a. Chuan on which rupees 5 was received cheng 5 chiah an receive a, chuan a pek loh dang chu cheng 5 a ni, cheng 10 a ni a face value chu tikhan hei hi journal entry kan pass anga hemi on forfeiture of 500 shares a journal entry kan pass dan tur chu hetiang hian a ni. Share capital account debited to forfeited shares account again to unpaid calls kan tih ang. 500 into 10, 5000. Forfeited unpaid calls ah chuan 500 into 5, 2500. Chuan 2500 a nia. Narration chu being forfeiture of 500 shares for non-payment of rupees 5 a ni thei ta a ni. Chuan hemi question number one ah chuan reissue chungchang a ni dawn ta a ni. Shares are reissued at khami share zanga kha an reissue leh a. On reissue of 500 shares. Bank account debited to share capital account. Engzat eng ri chu cheng riatin share zanga chu cheng riatin 4000 pawisa kan hmu dawn tihna. Mahse, as fully paid up a nih vangin 500 into 10 a share face value in kan multiply thung ang hetah chuan 5000 tur a ni. Chuan a difference a awm ta a ni debit leh credit ah hian. Chu chu 1000 chu hetah kan hnawh khat ang heti hian forfeited shares account atangin debited. Chuan narration chu being reissue of 500 shares at the rate of rupees 8 per share a ni ta a. Chuan working notes kan nei ang helai hian working notes profit on forfeiture of 500 shares equal to 2500 less loss on reissue of 500 shares 1000 chuanin a bang zawng hi hei hi capital reserve ah kan transfer ang. Forfeited shares account debited to capital reserve account 1500 kan transfer ang. Chuan hemi question number one bik a sub question chu kan zo. Number two tunah a pahnihna ah chuan shares are reissued at rupees 7 cheng sarih in an reissue a midang hnenah rupees 8 called up angin cheng sarih in an reissue a chuan cheng riat pe angin cheng riat thleng pe angin a face value chu cheng sawm ania amaherawhchu cheng riat thleng pe angin Partly paid up ang a nih chu angin an ngaihsak dawn ta a. Chu chu bank helaia entry hi kan hmang bank account debited kan ti ang a, chu chu 500 shares tho a ni a into 7, 5 sevens are 35, 3500. Chuan share capital account ah hianin 500 into 8, rupees 8 called up anga kan ngaih dawn avangin chuvan chuanin 4000 pe tur an ni a, chuan a difference chu zanga a ni, 500, chu chu forfeited shares atangin kan la thung dawn ta a ni. Chuan hetah question pakhat kal zel kan la chawk a nih kha kan hriat tur chu profit on forfeiture of 500 shares kha 2500 a ni a, chuanin forfeited shares atangin kan utilize chu 500 a ni ta a, chu chu zanga kan paih khan 2000 a ni ta a ni. Chuan capital reserve 2000. Chuan a second question ah chuan capital reserve chu 2000 kha capital reserve ah kan transfer dawn tihna a ni ta a ni. Chuan hetah hian narration chu being reissue of 500 shares at the rate of rupees 7 at. rupees 8 paid up a ni ta a ni. Chuan khami a second question bik chu kan zo leh ta e. A pathumna question ah chuan shares are reissued at rupees 5, rupees 7 called up a ni ve thung a ni. Chu chu share kha 500 kha midang hnenah khanin cheng ngaiin kan lei tir thung a, mahse cheng sarih pe angin kan ngaihsak dawn ta a ni. Chu chu tihian kan ti ve leh thung ang, Bank account debited 500 into 5, 5 5 are 25, 2500 a ni. Chuan share capital account kan ti anga 500 into 7 kan ti ve thung ang. Chuan 5 sevens are 35 a chhan chu cheng sarih thleng pe anga kan ngaihsak dawn avangin chuan hetah hianin a difference awm leh ta chu chu forfeited shares account atang kan la ang 1000 a ni ve leh thung ang. Chuan hemi hi question pakhat la kal zel number 3 na sub question number 3 a ni avangin profit on forfeiture of 500 shares kha 2500 a ni ta loss on reissue of 500 shares hemi bikah hianin 1000 a lo ni ta a ni. Chu chu a difference chu 1500. Chuanin capital reserve chu 1500. Chu chu forfeited shares account atangin capital reserve ah 1500 kan transfer ang. Tikhan tuna question bik a called up value hrang hrang leh a reissue amount value hrang hrang chi thum kha a hriat hran vek theih in ka ring a, ka ta tang khanin a tam zawk question solve in a lo inzir theih turah ka ngai bawk e. Tun tuma kan tih theih forfeiture and reissue of shares ah chuan kha ti zawng kha ni se, partial reissue te leh a case chi hrang hrang problems awm thei hrang hrang kha over subscription of shares te nen calls in arrears te nena kaihkawpin problem hran pa in a hran pa tawpin episode a hran pa tawpin a zirna a la awm leh tura ngaih a ni e.